hi laya kan hmuh khi Champhai ani a district capital ani nakina Champhai kha chhawng vela kan va vel na te pawh kan rawn ti lang dawn nia a mawi sin helai mau hi maw zoram thanga mau kan ti mai dawn nge mani video lan ai hianin a mawi heti lai hi a mau hi mawi takani en chiang ma ro nakina ron lang thale dawn ani a mawi sin hi a mawi sin a chhungah phei chuan len vela nuam ngawtang hilai hi maw helai kawn hi zo tlang kawn lun lai ni a tichuanin helai kan hma lawkah hian dinglam leh veilamah kawng peng a awm a saw saw laia lanang sawn veilam panga kan tlan chuan aizawl road ah kan tlan dawn a sawtah police check gate khan kawnah a chhuak phei a dinglama kan tlan hi chuanin Champhai lampangah khitah a luhna ani kawng pawh a zau tha pur pur khawp mai speed breaker erawh a lian deuh hlek a speed breaker tlan lai hi chuanin dim te tlan a ngai a chak deuh kan tlan chuan kan vor lop dawn ani tulai te chu he lampanga tlan tan chuanin film khur a ngai khawp mai tunah hian Champhai ah zam te i kel kang nula a zai a takah phei chuan video a in zai thiam tak ani
helai hi champhai veng thlang thla ani a hmun lul lai ber itimeng bazar tam na lai dawr tam na lai khatiang kha ani zawl nen chuanin in thlau tak ani zawlah chuan traffic te a zam mup mup a helaiah chuan traffic zam tur pawh a awm vak lo hei police motor lal ber thil deuh motor pawh kawng sirah te an park mai mai hi lai chu motor a la tam lo nuam tak ani helai hi I love champhai lar deuh awmna kha ania chuan kan hma hi kawngpui lawm hi a ngel hi a thui khawp mai Mizoram a kawng ngel thui ber ani a chuan kawng sir deuh hi barrel kan hmu hi maw tiang hi enga ti nge an dah a an tih chuan chak deuh deuh in motor te kha an tlan thin a accident na te kha a thleng thin a chuwang chuan ti hian barrel an dah a chak vak lo in an tlan ta thin ani accident thleng tur ve na ani mai turah ke chuan ka ngai